Awle thiltute hmasa in ka lo lawm leh vek cheu a, tun tumah chuan nichin maia session-a thil thleng kha kan en ho dawn a ni. Pu Robert Romuai Rawite leh Pu Vanlalruata te an inchhang thiam khawp mai a, a biakin session chhungah hian hei tawngkam thiam lo tan phei chuanin awm hi a har dawn hle tih lang reng a ni. A chhan chu lehlam khanin lehlam pang thin khei zak ni si, Mawra chu Enge huat tur anga rawn sawi si lo hian tawngkam thiam tak thup nei si hian a rawn sawi thin a ni. Kha tak kha lo dawngsawng thiam mai bakah khan chhan let dan kha thiam a pawimawh leh hle a nih chu. Thinrim a tih pung pung chi a ni hauh lo a ni season chhungah chuan. Chuvang chuan tuna an inchhan dan hi uluk takin kan ngaithla dawn a ni. Star question number 266 na kan kal ang. Zawt turin Hachhek biaktu member zawm tak Pu Robert Romuai Rawite lo sawm ang. Pu Speaker, Star question number 266 Agriculture Minister zahawm tak chhan atana ka zawhna chu hei hi ni e. Sorkarin thlai thar lei tur a thlan bikah hian kuhva a tel ve em? tih a ni. Chhang turin Agriculture Department changtu Minister Pu PC Vanlalruata lo sawm ang. Ho zawm tak member Pu Robert Romawi Rawite zawhna chhana chu hei hi ni e. Sorkarin thlai thar lei tur a thlan bikah hian kuhva a tel ve hrih lo. Le, zawh belhna zawt turin a zawhna neitu Pu Robert Romawi a lo sawm ang. A Pu Speaker ka lawm e. Nia, kan sorkar tharin thlai thar thlan bik pali a nei a, hei kuhva hi an tel lo phawt a, kuhva chingtu tam tak te tan A hrilhhai thlak khawp mai a, kuhva hi thlai commercial crop ti mai ang, sum tam tak lei theihna thlai a ni a. Mizoramah hian thlai malah chuan kuhva aia sum la lut tam hi a awm lovin ka ring a, a tam tih mai pawh ni lo, a tam fal nalhin ka ring a. Mizoram hmun hrang hrangah kan uar zel a, hei hi eng emaw Guarantee eng emaw sorkarin thlai thar thlan bik an neih ah hian thlan hmasak ber atang awm tak khi nia mahse a ni e ngaihtuahna te in ang lo va a thlangtu zingah khan tel ila chu kuhva hi ka thlang ngei ngei anga ka tel ve lo a tikhan an thlang ta lo va pawh ni se vawiinah hian kan sorkar hian ngaihtuahna zau zawk te hmang zel turah te pawh ka beisei a. Hun tharah sum leh pai dinhmun te pawh nia Covid te an reh chho a, kan dinhmun pangaiin kan han kal chho leh tan dawn mek ni te pawhin a lang a. Hengah hian kuhva hi engtin emaw a support bik tur thlan chhuah zingah hian a tel loh hi chuan eng a ni kuhva chingtu te lakah hian justice kan pe tawk lo a ni ang em tih thleng hian Mizoram hmasawnna atana an contribution hrang hrang ngaihtuah hian a dikin ka hria a. Chuvang chuan kuhva hi ngaih pawimawh ni teh se tih zawh pahin tun financial year tharah hian a tel hman lo nih pawhin a financial year thar leh ah te chuan kuhva hi tel ve ngei thei a ni em tih kan zawt a ni e ka lawm e, kan zawt bel a ni e ka lawm e. Lawm kan hachhek bialtu pawh zawn a zawh zui ta khawp mai, sawi kual duah bik tawh lo nia. Le, tunah Hrangturzo bialtu member zawm tak Pu Lalmuanpuia Punte lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Zpm chuan inthlan hma khan thlai thar lei tur pali kan tel a, Kuhvai a tel hauh lo a, kha Hachhek bialtu khan an hrilh hai a ti a, kan Minister hian an hrilh hai tak tak em tih kha ka zawhna a ni e. A theih ang anga chhang turin changtu Minister Pu PC Vanlalruat a lo sawm ang. Nia Pu Speaker, hei thlai thar lei kha han sawi a, i vei lama mite hianin an rawn ngai pawimawh thar ve hi a lo awm hle mai a, kha zawn neitu member Pu Robert te pawh khan A kum nga chhung te khan lo thlang ve se tha tur a nia, an lo thlang lo lak lo tawh a. I nie hei helai hi tlem an Pu Speaker i phalna hian sawi bel ka duh deuh a. Hei Zpm hian policy kan nei a, thlai thar lei kan han ti mai a. Ih, a nia takah chuan sorkar hian a va lei tak tak dawn kan tihna lam ai mah chuan sorkar hianin a pawp a hnawh dawn tihna ang a ni. A chhan chu sawhthing kan han tia kg a cheng 50 in kan ti a ni. Tun hma zawng chuan sawhthing ret a mumal lo a, cheng 20, 30 a nia, chang leh 15 tla thla leh a. Khatiang reng reng kun hnathawktu tena an thlai thar hlalna tura assurance, assure, an nih loh thin avangin sorkar tharah chuanin kun hnathawktute hian a ret hresain hna thawk ve tawh se kan tih avangin kan tlangau thin a. Khawngaihin hei dar 11 leh chanve Zawhna leh chhanna hun a lo zo a, kan Minister hi kan chhan zawh tir lo lo miang. Le, chhang chhun zawh Chutia rawh kan le. tlang aunaah chuanin minimum support price kan pe ang kan ti a ni. Tunah sawhthingah te pawh kg ah 40 emaw sumdawngin lo la ta se emaw khabi inkar hnawh khan ang khan support price sorkarin kan pe ang kan ti a. Chutiang zel chuan hmarcha aieng hmunphiah te pawh a ni a. Chumi chu tuna kan han dah 110 crore te pawh kha a ni a. A hran pahin sorkar kha a va inrawlh a, sorkarin buara a va dawh ve ngawt thu awm lo va. Society khaw tinah kan din dawn a, chung kal tlang chuan society te kha a taka leitu tura kan siam ang a. Amaherawh chu chulaiah chuan kut hnathawktu tena mumal nei zawk taka thlai hral turin minimum support price kan pe dawn a ni. Chutiang chuan a zawn neitu Pu Robert-a khan a zawnah pawh khan Kuva hi kan ngai pawimawh lo a ni lova, Kuva hi chuanin a chingtute an buai vak lo. Ih han a reh ta tlawm em mai kan hralh thei lo tih hi awm vak lova, vai hoin an rawn tia an rawn an huan an kal a, an han en a, chumi zat chu aw ka pu nuai 20 nuai 30 an tia, lungawi takin kut hnathawktute khan an hralh mai a ni. Ih amaherawh chu kan buaina zawk erawh chu kuhva te hi ih ti hian an an rawn dawn a vai hoin an duh duhin an rawn ti a, chumi vena tur erawh chuan sorkar chuanin kan ngaih pawimawh chu a processing a ni. He a scope na tur te pawh hi bana kai policy hnuaiah hian kalpui kan tum dawn a, chutiang chuan a hlawk zawk an hralh then turin a tih ro dan te pawh hi kan dappui dawn ni. Ih awmze nei a hralh man man zawk an hralh then turin sorkar chuan hand holding policy hnuai te pawh kalpui a tum dawn a. Eh tuna Pu Muanpuia zawhna kha chu an a hrilhhai thlak an ti em tih kha chu an hrilhhai vak turah kan la ngai hrih lo ni. Tin ih Pu Speaker, awmze nei. point of clarification, tawite in SEDP hnuaiah khan kuhva chingte tanpuina tur kha A chhungkaw tam tak thlan an ni a, kha SEDP pawisa kha thlai lei nan nuai 10,000 leh 100,000 lai kha SEDP cancel khan in ti si a, khata kuhva chingtu te tal kha pek hram dan a awm lo a mi tun financial ah in hmang hlei thei chuang bawk si lo a. Kuhva ching tur atana thlan ho thlan chhuah ho khan hming list nen a awm thlap a. Nge. An sumdawn tur nen khan a awm vek a nia, finance expenditure sanction te engkim kha a awm tawh bawk sia. Awle. Nge, nuai thum kha a tla hniam deuh hlek a, 2000 sanga te khan a tla chhoh, a tla thla ta, a tla nasa duai duai khawp mai a. Ih, family oriented te kan lo ti a, amaherawh chu a tawp lamah kha chuan Mla election oriented deuh khan kalpui tak avang khan ih mumal nei tak khanin tunah hian a kal thei tawh lo va, tin sorkar inthlan te lo nia sorkar thar te a lo pian takah chuan ACDP kha zpm policy a nih ve tak lo vang khan policy thar kan nei avangin keini chuan kan policy thar angin kalpui kan tum tawh zawk vang a ni e, ka lawm e. Aw tuna kan hmuhah khan Pu Robert Romawi Rawite in a rawn sawi ih kut hnathawktute chin tho a ni kuhva hi engtinge tianga min buaipui lo te chuan kut hnathawktu hah taka chingtu tan engtin nge ni ang a rawn ti a kha kha Pu Vanlalruata chhanna kha video ah khan i lo hmuh ve vek ngei dawn a kha kha zpm hi an thiam a ni.